Uttar Pradesh-a police pariat te thihna mawhphurtu ber Vikas Dubey chu man lovin a la awm chhunzawm zel a. Amah zawng tur hian police sang thum rualawmna team sawmnga chuang chu an thawk chhuak a. An state dung leh vangah zawng mah se state pawnah emaw India ram pawn thleng emaw a thleng tawh mai thei thung a ni. An chet dan pawh chiang zawka hriat a ni ta zel a. Vikas Dubey chu firfiak atana puan niin a lu man cheng singhnih leh sanga pawh cheng nuaih khatah an san tawh a. Hemi chungchangah hian thuneitute chuan heti taka rawnga a che duh ni chuan keini pawhin zah ngaihna kan lantir bik lovang, firfiak angin kan pel ve dawn a ni tiin an sawi a ni. Rinlawk ang ngeiin Vikas Dubey hian amah man turin Police an rawn che chhuak dawn tih hi a lo hre lawk sa reng niin a thuih hruai an man tak zing ami Daya Shankar Anikhotri chuan a sawi a. In lam bunna ah pawh khan hepa hi tel ve turah an ngai a. Ningani khan man niin a ke ding lamah silaia hliamna a tuar a ni. Agnihotri hian tualthah tumna thu buai pathum vel neiin luman pawh cheng singhnih leh sanga bawr vel a nei bawk a ni. Social media-a a video an thehdarh a Agnihotri a sawi danin Dubey-a khan police te ruahmanna chu a lo hre lawk sa vek tawh a, thahna atang hian man tumin an rawn thawk chhuak dawn tih te, zirtawpni zing khawvar hmain an rawn thleng ang tih thu te a dawng a, police zingah hian a lam tang an inphum ru tihna a ni. An rawn thlen dawn hnaihah chuan police zinga pakhat chuan Bikru-ah hian minute sawm chhung vel chu power supply an tih tawp tir bawk niin a sawi a. Dubey-a hi inah hian a awm ngei niin a lang bawk. Police ho chu lo kal rawh se, a kham phei zawngin an haw leh thung ang tiin a sawi a. A hote chu training nei thlap tawh leh ralthuam pawh inchhawp a nih avangin an duai bik lo hle tih Agnihotri hian a sawi a. Police te chu an thangkamah tak mai an rawn lut ta a, an buai lai tak maiin an tlan chhe zui leh ta a ni. Inhnamhnawih mi 22 te chu hriat an ni tawh a, la hriat loh mi sawm bawr vel an tel tura ngaih a ni a, chung mite chu zawn zui mek an ni. Hei bakah hian Agnihotri chuan an khaw VC te, Panchayat member te chauhin Dubey-a in hi an lut thei niin a sawi a, midang zawng chu pawnah a hmu thin ni tein a sawi tel bawk a ni. Police station chhungah hian Vikas Dubey-a lam tang tur te pawh dap nghal a ni a. Inrini khan Chaubeipur Station Officer Vinay Tiwari chu lo hrilh hretu ni thei tur ber a nih avangin darkar kaw chhung thu zawh fiah a ni a. Suspend a nih hnuah Lucknow lamah an thawn zui bawk a, suspend a nih chhan hi puanzar erawh chu a ni lem lo thung a ni. Kanpur Range IGP Mohit Agarwal chuan Police pathum aia tlem lo chu Dubey-a puitu-ah hian rinhlelh a nih thu leh chung mite chu chhui mek an ni a, an inhnamhnawihna hmuh nih chuan an hna atanga ban a, thubuai awrhtir an nih tur thu te a sawi a ni. Vinay Tiwari hi inkahna hian a hnuhnung lamah a rawn thleng ve a, a team te team thumna te chuan vawi khat pawh silai an hmet puak lo va, misual pawl hian an tam hneh bawk avangin an tan chuan chet ngaihna a awm lo tiin a sawi a ni. Dubey-a puina kaihhnawihah hian Sub Division Officer leh Police Station-a thawkte pawh man a ni tawh a, Sifli Power Station-a thawk phei hi chu a inpuang tawh nghe nghe a, Chaubeipur thana atang hian power supply lo ti tawp tura hriattirna a dawn thu a sawi a, ruahmanna fel taka inphiar rukna tia thuneitu lamin an sawi pawh a dik hmel hle. Khami zan khan an chen a hle tih chu Deputy SP Devendra Mishra ruang an endikna report atang hian a hriat thei mai awm e. Mishra hi hmun ngaah silaia ka ni a, thil hriam hmanga hliamna hnu hma a awm nual bawk a. Inkahna a tel police dam chhuak te sawi danin Mishra hi inhung chhung lamah an hnuk lut a, hmun leh hmunah an kap zui ta niin a sawi a. A lu, a awm, a pum leh ke ah te ka nih bakah a kawng chin hnuai lamah chem emaw thil hriam dang emaw hmanga hliamna a tam hle bawk a. Na an tawrhtir hrep hnuah an kap hlum ta nge? An kah hnuah a ruang chu an sawi sa zui ta tih erawh chu hriat a ni lo va. A khawi zawk ve ve pawh chu ni se an chetna hi a rawng hle a ni. Police dang an kah hlumna silai te chu police silai an chhuhsak tak te a ni tih te pawh hriat chhuah a nei a. An tlan darh tur te chu lo changin an silai an chhuhsak a, anmahni lamah an hmet puak zui ta a. Heng silai tam zawk hi hmuh let leh tawh a ni nghe nghe a, an kahhlum tam zawk hi hmun leh hmuna kah te an ni bawk a ni. Inrini khan Vikas Dubey-a chena in hi kawng an dalna JCB ngei mai khan nawr chhiat a ni a. A lirthei te pawh an ti chhe nasa hle bawk a. Kap hlum pawh ni ula a phu ve reng e tia a fapa chungchang lo sawi tawhtu a nu erawh chu a lawm vak lo thung. He in hi Vikas Dubey-a sak a ni lova, a pa sak zawk a ni a. Amah in tuar chu ni se thuhran, in leh zelin a tawrh hi chu a tha lem lo ve tiin a sawi a ni. Amaherawh chu Vikas Dubey-a an huatna leh he in hi luah tawh lo se an tih vang chauha nawr chhia a ni lo va. Inchhungah hian Vikas Dubey-a khan a rukin tawmbu ka sa niin an sawi a, chumi hai chhuah an tumna chu a ni pakhat a. Ralthuamte pawh hai chhuah theih an inbeisei a ni. Mahse Inrinni-ah khan ralthuam erawh chu an hmu chhuak zo lo thung a. Pathianni khan tute emaw kawh hmuhin ralthuam hi an zawng tha leh ta a. Silai bakah puak thei thil thahnem tawk tak chu an hmu chhuak leh a ni. Puak thei thil thenkhat phei hi chu tih puah theih tura lo kam lawk te a ni nghe nghe a. In lam bunna kha a hlawh tling lo a nih chuan inchhunga police te awm laia a in chawpa thlawh darh vek te pawh Dubey hian a tum ni te pawhin a lang a. Heti tak maia a lo inral rin dan leh an chet duh danah hian thuneitu lam chuan firfiaka puan awm ngawih ngawih a ni e tiin an sawi a ni. Pathianni vek khan Bikru atanga kilometre 60 bawr vela hla awm Auraiya SUV pakhat hmuh chu a nei a, chabi pawh a la invuah thlap bakah a chhungah hian thisen te a awm bawk a. Thuneitu lam chuan hei hi Vikas Dubey-a'n tlanchhiatna atana a hman a nih an rin thu an sawi nghal a. Hetiang a nih chuan Vikas Dubey hi hlate khua a lo thleng tawh mai thei a, Auraiya atang hian Madhya Pradesh-a luh theihna tur shortcut leh kawng dang a tam hle a, ven hneh pawh a ni kher dawn lo a ni. Madhya Pradesh-ah hian a lut tawh tura ngaih a nih avangin MP Police te pawh inring tura hrilh hriat nghal a ni a, a zawn hna hi an lo thawk ve nghal bawk a ni. A awmna atang hian Madhya Pradesh bakah Rajasthan leh Nepal lam thlenga luh theihna remchang a awm a. Uttar Pradesh ramri chu an khar hma khan a lo pu ruksan daih tawh thei tihna a ni. Lirthei hi Amit Dubey-a hminga register a ni a, Vikas Dubey-a unaupa a ni a. Lirthei chhunga thisen te chu forensic lam endik turin lak a ni tawh bawk a. Thisen awmdan atang hian inah emaw Ramhnuaia inkahna emaw khan hliam tuar an awm a, Vikas Dubey a ni em tih erawh chu hriat a ni lo thung a ni. Inkahna atanga damchhuak Khausalendra Pratap-a'n thil thlen dan a sawi dan hi han tarlang ta ila. JCB lo din avang khan in atanga meter 150 atanga 200 bawr vela hla lirthei kan dah a, in lam kan pan ta a. An in kan va thleng chiah chu kiltin mai atangin silai mu a rawn sur ta a ni. Inchunga awm an nih avang hian keini tan chuan kah fuh an harsa a, anni tan erawh chuan duh tawkin min rawn bi tum thei thung a. Ka bulah chuan police pahnih an awm a, humhim chu ka mawhphurhna ka ngaih avangin hmun him lamah harsa ang reng takin ka sawn a, hemi tum hian keipawh min kap fuh ta nghe nghe a ni, tiin a sawi a. A hnuah police rawn thleng ve te, nep sazu tak zia te, Dubai-a lam tang ni hiala a rin thu te a sawi a ni. Police lam hian Chaubeipur leh Bikru bial vela phone call te an chhui mek a, Vikas Dubey-a leh police te inbiakna pawh hriat tumin theih tawp an chhuah a. A phone data atanga a lan danin police officer 20 te nen inbiakna an lo nei tawh thin a. Chaubeipur Police Station-ah hian tun hnaiah biak pawh mi pahnih aia tlem lo a nei bawk tih te tukin zing July ni rukah khan an hre chhuak ta zel a. Hengte hi finfiahna atan hmangin Police Department chhunga Dubey-a pawlte hi thiam loh chantirna atan an hman a rinawm a. Chu bakah power supply tawp tirna pawh kha bawh zui niin finfiahna awm thei ang te an zawn chhunzawm zel a ni. Heta tanga chiang taka lang ta chu Dubey hian suahsual rawngbâwl turin thuk takin zung a kai tih hi a ni. An man tum ber Vikas Dubey erawh chu tun dinhmunah khawiah nge awm tih hriat a ni lo va, Police lam chuan a awmna chin sawi thei te chu cheng nuaih khat pek an tiam a, an hming leh nihna chu an thup tlat dawn bawk a ni.